ho mai an chuan ki te ber ka nei nu heng ho ve te lam hi zong du le lo phung zol tuk mai ang miang chon chim wal rual te hian min ngam lo en turani ka pasal thaber hian aduap zong in kam chak fo su zan ina an buan tual kan moi le anga rolur i ma adinga piang ru del tia kang che a han ti a ral tin aya ero an ner sak an buan chak hian thi sena kha rum zial lu sei saphun kha angam lo ti a hra chiang si engte ual hi an ang po in a ring lovani lalnu denguri le apasal thate bung somthum pasari na ziak tu chantea methiwa pa choni chuak ta khan leng remite in apan chota anchul kan tum chuak tur nen kai trena anin tok oi thiani kha chul kan itu mem ni choni chuan hanti a nia kanu hi an thaira eng ilo chambang vai pa in vaw tumbule ai du khoratia kha enge ni ta helam lama lal thian leng remi chuan alo tivat choni chu han tho halin oi lal thian ke zong hreom ka tilutuk kan nei tlang lal fapa te khi kaning lutuka chuan lam siamin kalo pu chua sanani hi ma se fe ilo tum sia engtin nge ni don atiba ni ai soitei chuan alo hre thiam kher mai e chemi ti khan chhoni kha lozuk fe pui lauro vok balden ka ngai tho si chhoni ti khan chul zu fang ro u ti le a em ping chu chhoni pe ka rual ngal nia te ro thiani kho chunga zong an lo mule thowang che ti khan ka fe pui che ani mai alo ti sam eta chhoni chuan toy hrutin em chu aphura chul kan tur chuan an liam dun zui kong tluanin engkim an soi dun meu zong chhoni po athol hok thei atopa zong rochera le ai moye te china an pakaya engkim in hrepo sa an ni nen an lo ho an rin hunte an soi dun sep an pahni a thinlung in mudun lutuk chuan engkima in po na asiama chhoni po in aril ruha na engkim soina le hriat puitu a hmu chu nuamati in atho aveng ve tak mewa tlai lama lo ni anga an in chung bo ruak a hriat meu zongin awa ipik don em nei tlang lal fapa le a koiten zolbuk an thlen chuan kherlun ba ka to ka te ho an lo oma kherlun chuan thiam hnang de an lo zirtirani nei tlang ho an hmu chuan ngoi thapin an lo thle kha hlom wai khatia phung hmu ang hrima min mel le chhon piang a chuan a hanti a khai phung tian lo yelo min ni kan lo mel lo thei lo cheu kha arem lai a khan lo thu hlom teu kherlun chuan a lo ti ve vat ilu sei op hoila hi anal sia khoinge ani khar zong hian kan thu te ang tin lal fapa chu bo bela a thulur mai chuta han tong zomin kha manjana khan ka buan chakha in buana I choriawa zan in chu I buan do nem ni rumzial te hian ka buan chakhi in lo phoi thei rengange ti elfe hian a hanti a kherlun chuan a hnang ta chu handa in chiang kel kol hian lal fapa chu a han mela I buan chakhi ka chowa ka buan du ka tilo kan chow lo la ka tilo kan zolbu ka nia atula ni chuan ka buanang in kam chak tin reng hian min tai mai ka ti zana ni emo ni lovemo eng huna po atul chuan ka buan mayang ati vot tarai mai chu zet chuan rolura thawa aman nge ni trongjai han cha dan tur mai a hrelo a hoi ka hau mai kherlun vek chuan in buan hrim hrimani emo eng konga po ni se midang chungtlak hi simang che ti in nei tlang lal fapa chu amel kalmai chhon piang a chu lo tong ve in khai in sumte thiana a khati e min thu an du rum ngai lo khwal te chu buan thianga lom kan ni alo ti ve a kherlun chuan enga ma angai lo ka soi du chu ka soi to tin nanga ta zui dai pa ho zolbuk chuang kai omlo se chuan an in chang lokin an in bak kai hial nge yang
ral tin aya chuan an boruak hria in lalfapa ti te u dailama iwak har veng u ti in an chuak zui ta dam dam to ka chuan han thlir vung vungin an kut mor po kha phut se ka hloyang ka chem pui hi ka lo hum reng a han ti a so tiang mi te son asa se an ngam ngai lo zana po kan buan nge yang an lo ti ve sup phai ngoton tira chuan ral to na dingin a han tho haka hei fere san sawalania muangin khualu itumang u hei kan sare phi ha pui thamani hi mingthang tuk thuan kha han buat sai te u pumaruak si tuk thuan ei watang u ti in a phur chu a ngat zui an ni ho hian kong laka sa an lo keu nuala chumi phur chung chuan phai ngo an lo thlengani tuk thuan chu barin an thu hel all hlom ma ni ramwal chunga om an ni to boka an zam azal tak zet to puar tlak na atan vai bel an zu in an paktal tal hlom mingthang dung seilal fanu om to silo khuwa kan loyanga lo hala tangin loma iriang le don ani he lunglen ilo tur puar ani ang chu ai moya chuan hanti a ai bu du fawanga iwa palai don nia thu itam main kalang u ti in mingthanga chu a in phur uai kalte takang u ma ni khuwa zong angai om em hi ramtina chuan lo ti ve in an kal zui ngal hei ha chokal tur kan ni a ka zai hi ngai ulangin rocher nang po hi muk lutuk te su ral to na chuan lo ti in phai ngo an lut ta chonu her zanria chum hun vela chuan an lo wa chura mun tlanga chuan an chola khifim kowin aimoya a fai fuk ngial heta tang chuan tuala pum pela kalila zanria bob kan man manang hei kan chapo atang to viawang ramtina chuan hanti a dan u ma tui khiat kholin kalzai an rel le ngal putuala pumpel hi tlang dung vet zong lovin akal ngil awa kong chho viau ma se a pumpel viau chumi chu thalai chakwak te chuan an zo berani kot chua an thlen chuan ni sukchen vel alani a rochera chuan ral to na en ang he ho in engtin nge ni don huwa hi kan lut chom mai don em ni a hanti a ni mai ro se ral kan va do dan hi akal khatsi baka ral thuam kan hon la anilo milula kan hon si lo ti hian lal in hi panila zanlama ipa kianga engkim kan soidon nia a hanti a ani chuan khuwa ilut watang u kan sok kan shek mai ti in ai moya chu avai bel se ko vu in a kal vut midang te chuan then tha in an zuya kho chung an dai lut zui ngal chu chon chim khuwa acha mek nei tlang lal fapa le a koi te nen zolbuk an loi tlang nge do ne te bia ka po in eng thu emozong alo hril nge yang khuwa an luta naupang ho chuan an lo mu ve ngal an lo ho e kan pasal tha te an lo ho e ti in dai laman pana chu thom chuan zorate in thom thamek chula te ho beng po alu rang kher mai nang pain naupang ho an pel thafua fuwa zolbu ka om to ka te po an lo dak chuak var lalmuala ilo han tum khalang u khu za chema te ho khuan an lo chokang kherlun chuan ti in lalmual lam an pan zui ngal lalnu le upa te po naupang ho thom chuan an benga lu ngang mai tlang aupa ho chuan le ka pui an lo chuana kot chua lama pasal tha te lo in koi chho mek chu an thlir thap khu an landana khu chuan lu hlo an om lo mai ni lovin liam tuar po an om lo ani khu upa lian do wa chuan na lo ti sup chula le zora za chema te chuan an phur han chokin lalmual an lo pan zel ral to na chuan ipte puya alo a sarep sang lian zet chu naupang te pe in naupang te u hei salu zon tur kan lo hon si lo kha sa sang hi hon ro u khuan u zara salu kan lo la hon emang tin sarep chu apezela lalmual an thendon chuan te bia ka chuan lo po in a hmela chuan hlimna a chiar thei
nu naw mai baka tlangwal te ho po an lo pung zel lalfanu ngur thani chuan anu thla phe na tangin lungchim takin alo thlira mei thai soitei te in lama tanga mei che pahni lo tan phe hlak te mela hlimna chu mu kan rual ani lo lalmual an thlenga lalnu denguri chuan lo chonin ka pasal tha te u in tumawa fu mo kha enge in lo phurte awak ni helama lo kai ula in chin hi mi pui hriata lo soite u alo ti a chuti lai chuan pum ka ya chuan oloi ru thian chon chim than lai sak ming cher wal tha te u khuanu zara in tuma fuang chu mo ti na local ve tuanga ral to na te ho chuan lal kai trena an bom rang phur chu ngatin leika pui an chuan ve zui ming thanga chuan tlang au pa hanbek bor sar sarin hei hi sare pani a lal ina lowada lut to a hanti a ngur thani chuan ramtina chu lo mel ngoin akut tin chu akhal niap mi puire eduk chuan an pasal tha te chin an ngai changani ral to na chu tlem handing ma hretin o a han thiana lalnu le chon chim khotlang mi puite u khuanu zara awan nei na kan lama tanga ne tu jok kan ni le ta rocheranu le pa phuba mai nilovin ma ni lu sei puite laka an chia khonpo kan ti tope ti in dung sei an kaya tanga an chin zong chu a soi fai taleng a soi ngai nomina chip chiar boka a soi zo meu chuan khuwa a thim chul to mi pui re thuap kara chuan pum kaya chu lo awin chon chim mi hrang te than lai zong khamni om su se tu na zong muangin pial ral ka kai nge yang alo ti a chu pachang mi ta mi tui chu tu man an mu mai lo lalnu denguri chu lo tong ve vatin ka pasal tha chuan omle tong chan tlak te u in che dan engkim chuan ka lunga vati oi em ro chera te pa fatan po engma lung lowalak tur om love tuna zong khuanu le inzara muangin kan leng to ang hei khualwal ten min thuta zan in zong zolbuk in loiza aniang chu tikhan itrinila zanria te ibar photang u zan in zong ka pasal tha te po in ha cholna tan mangro se ti in mi puite chu atrin zui ngal ram tinale rochera te ho chu mi puilama han hoin lalnu soi ange in khualwal mel chu an muta chuta te bia ka tele kherlun ho te lo borlat lam chuan panduna chung ho mela chuan enge movei an nei ti an hre theiani rochera chuan kha ute biak in lo thamo kan pasal tha po kha I tha em a hanti a te bia ka chu bu ngatin thave tok e ma se in kianga soitur pai u rinani kan omni in ha te handam sela zan in zong zolbuk lokai thuayang cheu alo ti duwa zanria bar tur chuan an trin zui ngal zanria bar lai chuan ramtina chuan kapu kan khuwa hian engemo diklo omem ni tlangwal te mel lan dan le ute bia ka te kam chhak dana khan te ina pu chu a han mela upa tual phira chuan vaibel pak tual hian kan nei tlang khual te nen hian an in herem chi a lo ni mel an ni la hi an cham rei to sia zolbuk lamchin ka hrevelo nangnin in hrewat zokang ti in lal in kai tum chuan a chuak zui ngal ram tina po han tho zuin a jiwei trala zolbuk kai ma a rochera te in lam hrut a du awangin chua ma atumani kai trena chuan pasal tha kherlun nen chuan in tokin pasal tha enge ni ta nang meu ilo lan tak a lo tivat eng danga chang ta lo chuan kherlun chuan kha I man mo viewem ni zolbuk kai na ata na la ma deu lo mo a han tingot chuti ma man mo kani love aro chira te tlo tum mai kania enge poipanga om ta em ni alo ti let ani chuan ti te leika pui khai chuan te ang ikianga hian engthile mo soi ka du thu tak zet hian kherlun chuan ati a ram tina chuan hanpal mai mi ani lo ti hria ina bu ngat
le ka puya chuan thu dunin an muk dun viau mai englam thu ngei soidu pasal tha a han ti a kherlun chu han bu ngatin in khwal kai laia helama thil thleng hi ania ka thin lung hian paidam mai har sa ka ti ani ti in nei tlang ho che dan le an khuwa a an nun phung zong zong te ama laka ngei po an kam chhak dan te chu a soi ta par a mela chuan alung oilo na chu a thup theilo ram tina chu han room ngatin tu mo an buan chaki ti chu ro lura itm ni i buan hre chuan ka omania a han ti a hre love a phoi zong ka phoi kher lowang lu sei in buan kal mang hi ka thiam lua lo nen a lawero tin ther ti a point ka hlau lo ma se wal upa te bia ka hian in om chuan ro danga nei ka ring engpo ni se lo hreve phot la ka thin rim na hi nakin zel thleng po in heng ho nen hian kan in thian that ka ring lo tuna hian tin chhoni hi an hela chhoni so zongin a hoilo ma se anu le pa te son an be tha hle an ti a chiang phei zongin ka hrelo a han ti a ram tina mel chu atak ngak mai pasal tha engpo ni se rot na kan siam te ang ural to na bula kalla tuna ithunga hi soile ro chuan ming thanga le ai moya te som ula zolbuka kan lo muang cheu a han ti a kherlun po bu ngatin an che chuak ngal ral to na zong te bia kan zanria lo bar puin engkim alo hril to a ai moya le ming thanga ni se chula le ral na ten an lo hril bok an thin rim chu an ural to na in lam vek an lo pana kherlun lo lut ve lam chu an hoi thap in lo om vekelo ram tinan min lo tira a han tingot ral to na chu han nui huin lo thute pasal tha I thulo soitur hi kan rin zon thiame ka ti ram tina chuan ro chera a som em ni a han ti a kherlun chu han hoi buai nakin kha chula in lo kam thot ve to elo an lo ti he ho lo nui tha hlomin te bia ka chuan ani hi pasal tha lo thu ve phot te a han ti a kherlun po chu thu ve in an tong po a zoile sat to hlom ral to na chuan anaw te chu han melin zolbu ka chuan in buan in rotlat turani tin chhoni te ru na po kan loi zange yang te bia ka ho hian valoi ula ram tinate kan lo nga ka nge a han ti a te bia ka ho chuan kherlun te chu an chuak dam chu zana chuan pasal tha te chu ha reng an soi man lo an tlangwal te thin lung nat na thoi dam chu an na ani si a ai moya chuan tlengrel mel rolin ram tina chuan thu atam le pekem ni an varei ve mole a han ti a pon lamatang chuan ram tina chuan bu du pa kan lo ka le ro chira hi nem lo ka ngai lom ti le lo lu chu an rual ngal ral to na chu lo nui sakin kha engkim in hreve to mo rocher zanin chu chhoni te ru na khwalwal te nen kan loi za do na ni hi atu than lai nge thani tian nui varin vaibel chu apak tal rocher chu ki sakin thian te u keizong tun thlengin inzara thang that la ve mai kani a tlang kam kalo hriat dana keini loi ve na mi po ani em ni chhoni te run chu ti hian ngoi I chuang u alo ti ve nang la hi I duap ma theilu tuk atul chuan heng ho hi kan tom to kan tlangwal te lungdam na atan po tiru helaya thu tam wak hi atul lo zolbuk iwakai la iwa chingfelang u ti le tho arwal ngal ral to na chuan zoi sapin tu ma kha okisang masa atran lo turani atula ni eroin anlal fapa hovin kan binang ti in zolbuk an pan ve ngal nei tlang lal fapa ngur savunga le akoi te po khatia andai wa laya khochung lama thom dang lam alu omta ka khan rang takin kholam an pana lalmuala nu naw te kara in zepin chon chim pasal tha te chevel an lo thira
zanria ei kham vela dailian konga in mukho min ro an nei ve hlom naktipa kan honganga zan ina zolbuka le lengi runa heng an pasal tha te hi kan naw hle turani rolur khualbuan an tingei dona i buana piang te an ban idel ti asak don nia zolbuka po tuang ti cha tlat tur a hanti a zolbuk an panzui ngal chon chim pasal tha te lo ho chu er takte in helal fapa hiana era chonin a hoi theimi a lo hi heng mi te wanga hiana nga yani zolbuka eng thol mel zetin an luta an mu tum ber pasal tha te melero an mulo chon chim tlangwal te ero zandang a in an thomana in an rola lian tlat zora chuan ring fe hian zan in chu kan khualbuan po kan chhun zomang chu le khualbuan chak zang ti thlan tham em kan om si lo kan pasal tha te kan tong chan ve mai lovin a han ti bal bala chhon pianga chu lo nui sukin hei in khual thang pasal tha te hian in zolbuk an lo lum ngam lovani hi nge lengi run kai an tu to zok ni ke takpo hian buan ve kana pe a han ti a rolura chu lo ngu khruin in lu sei saphun vela kha thu a bak min buan ngam lo in pasal tha te velam po hian kalaka zong chawrau e kan thayang a han ti khera kherlun la thindam lo sa ani nen a loading phat kan ring chi pato ya mel mul chu enga tonga lama min taifo ni ka buan ngam khop chi asin chuat pui phuai fuapini hantal te ang ti in a pen chuak ngal te bia ka chulo in rol ovatin khai enga nge mo aleila zonga kamin chak fo ni kan pasal tha te hian zolbuk an lo kai khopang lengi run kai ma nge hian khualbuan kan ti ang pasal tha nang zong in i tha lo khek te i kumbil te atam to hi a hanti a ngur savunga chulo tong ve in valupa enga idan lem ni chhun enga po kangama tialom in buanang miang mi pa anin chal chuan kan buan chaklaka kama sumbik lo kha alo ti ve tebia ka chuan ring lo hian asum reng nang a cheljiat zong hli rin kam chak hek cheu alo ti maka zolbuk chu are thap mai akha tokin to kale ral na chuan bo belam chu an mel zau e khai in pasal tha te hian zolbuk kai an tum lovani ang naktip maya ho kan tum nen in chuan kiterun kai min kham mai don lalfa pa chuan a hanti a chon chim tlangwal ho chu an ngoi thap ral tin aya chu lo nui sukin lalfa pa atu le lengi runa chonin kan in he mai talong tiru ikai vat te ang u te ina tho uai ma se zolbuk bo bela tang chuan wal upa ral to na o ngei chuan uai zolbuka rol dang kan hriat chu an kam chak dan te hlei la kha taplum henga savom pe to kan ni hei thimhlim bak chelen hun vel chawania lengi run kaina khuwa zong ala tlai love ti in bo bel an lo bo liam ngal ral to na chuan te bia ka chu han melin zan in chu kan zolbuka khual buana om do ne tlangwal te kha mei pui che ti ro a han ti a ama vek chuan kha kan nei tlang khual te kha in kam chak dan te kha kan lo hri ania kan pem pasal tha hi zong kan olange a tu bermo keimin buan cha ka rol tilian kha ti in a han mel kuala ngur savunga chuan chillem khulin wai in mun ngak wal te nen dang lo chuan an ni po hian nang ni ang thovin ka man chak roa a sa se a ar up choi ang lek lam hla in kala chuan lam in nei lowang mo a han ti a ming thanga chu lo pen chuakin nang ni ho hian kan om lo chungin chura om talove in lo ti ani mo chon chim wal te mit ti kham khop chu in dik lo ani mai in kam chak dan pung kha dik lo in theina ma chuanin midang del in lo tumani mo keini hi kan omalom
atu chunge ka ma loading don che u ati ta cheu mai ral to na chu lo tong ve vatin ni e leng iruna chon kan in hem ton zongin in hnar in muang heta hian lu sei khwal buanin in buanang o kha lalfa pa kha I rol itilian satliange itlangwal te ma I hruai don an lo ti ve sal nang nam chom falu bok satlia khan khatia kam min chak khum turem ni lal thi sen kai kani a ka hoilam turi lo soi ve ngai lo in tlangwal te khan chet an langam donem alo tile ta khur nam chome chom lo ve helaya chuan kan wal upa ani a kan zolbuk ro rel na hi athu ani I tongi ha kange ramtina chuan alo ti ve vat chumi pa chuan lalfa pa chu amel ding ngara ngur savunga chu darchin ukin katlangwal te hi in ma anding khopang ti in raltin aya chu a han mela raltin aya chuan mit ko san akin tuak zo nangin an buan tual khuzu moiro khwal buana in buan turani kha a han ti a ral to na chu lo tong ve in ni e lu sei khwal buan kalphung kan riat kha moi tak zelin o chak lo po lung lova lak lo ni sela ti in a han ding chuaka chuta ming thanga le tuak zowa chu an in man ta chat mai khat ni thum khaile ral to na chuan ti fiak thakin an ridun ta phata chon chim zol buk thom chu pui takani arik hian ari hem mai ming thanga chu lo awin an tre chel chu hloma to kale ral na te phei chuan diar an lo vai lo ar indi chen vel tur an han in nora chuta ming thanga chuan ranglu tukin akonga ku ina phoi vok boruaka ne zeta virpuin dimte ina ngat chon chim wal te chu an va auna sa em tok zowa chu han nui sakin e khai khwal thang pasal thange nge kan khan lo chai che e ilaka chuan ar op choi ang lek kan ni a han ti a ming thanga chu lo buk ngatin in lalfa pa le hloi kam tam wangin kan in mu le ara ni hi I tha a thavia we ti na beng thak ngur savunga chu rum mutin asira mi chu a han mela zuk buan ve ngal ro I ne lovani po in aban khudel tia sak tu mangche ti in a meng thiel ur to thaza lo mel zeta chu pa chu lo pen chuakin ming thanga nen chuan an in manzui chat chuta hantang zui phatin ming thanga atol hret chu nei tlangwalin ake amana tum chu athuang mar ota abana alo phi sak ngeng chu pa chu pen kat nokin ming thanga apel fuwa ming thanga chu ranglu tuka in hermopin akonga ku ina bin vok zolbuk chuat puita ngeng luain chu pa chu atla zi or nang ti riat fe hiana eungal ngal mai te bia ka chu lo pen chuak vatin khai hei lengirun kai in kham mai done abak chu mut dona kan ti donem ni kan khwal wal ten min hla thlema a han ti kher chon pianga chu lo in muam sen tulin mai maya kan ti ta sa kan zo felang chu le ni china kam chak tu kha keima ngei kan yelom khonge in buan tual chu kan moi ve hrim te ang ka ma adingam in omemo ti le pen chu arwal ngal raltin aya chuan lo khap atum ngia la chon pianga chuan bek cha a chon lui tlat ming thanga chuan a hnar tuai zawin a kong von puan chu sui thata hantuma ro chera chuan lo chelin sopa sojong kan bitumange a pian ken trei tuai so ka buan tok lekani ang lo kiang te nang chu ti in a makhal zui ngal ral to na chuan te bia ka chu lo melin khai kha an la chou khop kha kanau de hola an tha a tho tran don chau ha khat na reng in buan le te se an lo ti wat te bia ka chu buk ngatin ani le nangin va buai puite heng ho hi ka muning ti supina thuvei run ral to na chu tho tharin siali khomoya kam tha han chakin
khual buanin o niang chak lo wangin tha ti nat lova khat ni thum khaile ati zui ngal ro chera chuan chhon pianga konga manin alama a han phi ngenga han choi zui lopatumani ma se chhon pianga chu alo in kherbet ve man tlat atan muna that lo e ma wangle tha a ro chera a khan lo ti a hriat chuan sir tluk pui tumin veilama a eu waka chumi pa chuan ro chera dar a kuai vak ro cheran trana thla chuan ama chu a tludon si chhon pianga la chu a ui ke tang tran trung bok si lo theilo chuan an sir tluk dun ta tual mai le ngur savunga chu lo au thatin ka pasal tha enga isir tluk pui ni delro ani lo po in zolbuk ok pakadeng to tin vorta che an lo ti lung lung ro chera chu ranglu tuka in per thovin a in siam thazui ngal chhon pianga lo thole chu a konga an lo dom chat zoi fia fak hian lengi runa po in kamin tam viawani mo in simrok nan ka bin don che a hanti a chhon pianga chu ner sakin nang ve mai bin turin in buan tual ka moilo kaman nalaya pianga balang ti in ro chera nak chu a hrom tel tok chuta tho ni na an tran le ta chhon pianga chuan a hma ang bokin ro chera chuan che ta lak le ringin a tol ngal dora ma se ro chera chuan phi lovin a bo ta thut chhon pianga tran phet tol rok lai bo pa manin a puvu vu a ranglu tuka ngatin a pom le thut le po ati ma chuan a phoi voka chhon pianga chu a turi dup ma se ranglu tuka lo zuang thovin ameng sen ru mai ka phei che an sual chu le ka zang po ala than lo a tho thum na chanang o tin ro chera chu atong pong bo ta buan mai ro chera po lo tol ve dorin chhon pianga kut chu alo dang zel chuta mu mal dewa in her hretin aban reka alo man sakta na zeta phi vokin chhon pianga chu atlan pai khut ranglu tuka bo zui ve in a konga a kuata na zeta hromin a choi voka boruaka hanlen nokin zolbuk chuata a keu uridop chhon pianga chu eungal ngalina nang ti a hriat kher mai chuta ral to na chu lo pen chuakin tok ro se lengi run kai hona kan chhun zomang o kha in pasal tha kha chum teu min hla thlemani kha atinui sun ngur savunga chu lo tong khur hlokin khual buana khatiang ema in keu ngayam ni a hanti a chula chu lo tong ve vatin nang ni po in dang love alo ti ve sak nei tlang ho chu ngoi rengin zolbu ka ta an chuaka naktuk la champo chu an tlangwal te chuan an phur mel falua lo an pasal tha ten chon chim pasal tha te an khan lo han lu tuk chu makan ti jok an lal fapa ra te tui khur lampan akal chungoi rengin an zuya tle ma fal deuh laia chuan an ding khom lat zan ina lengi runa uan thu an che khum cheu chuan thu poya la ula kan tual thu kan ti chiang heng ho mai laka hian kan tlom lowang atul chuan ka pa u nau te nen he khua laka hian ral thuam kan choyang ati tun mai ral tin aya chuan lo khapin in sum te lal fapa tuna chuan eng hoi zong po in chan chhejok kan ni ba ka hei an mi le sa an nula nge hel kan ni hi ba ka an buzola kan cham hi a hanti a lal fapa chuan hanmel rulin aduap kai zong in thil ti chen su angam fa chuan kutmin lek khumang miang lal fapa kani hi an khua chop hian karam nga lo ba ka chhoni ba khi du ka nei lo ati tun i rol tal khati niam ro ral tin aya chuan alo ti ve mak beilo hlom zet chuan lengi run kai tur chuan an kal sang ngal hlom ngur savunga te po chhoni te run kai tur chuan an kal bu ngut zanria ei lai khan upa hual rowa chuan tin chhoni alo kam khata
voina I khosak zia te kha nula fel om phung ani lo tu laka po phung I thu tur ani aba ka itana thaturin engkim kan ti a kan thu hi nial suang che fawanga palai an lo kalang helaya an ming po in leirap lo ti tur pasal tha te ai chuan tlang chang tur lal fapa a than om jok zan ina po in leng tin te lo chhon la lal fapa te khadong in siam hausu a han ti a chhoni chu mengkun lapin zoi sap phian kapa ponpui em po kala pu lo ba ka helal fapa hi ka hoi zong ani lo a han ti a anu chuan baklak hian I hoi zong te chu kan hria itana thatura lom kan zon pui che loma ibanganga ponpui I pu adon nia a han ti a cho barzai reng arel thei to lo kun tlokin amit tu ya dir zung zung in mit tui te hi atla ma si mei che ho zet thi chu nun hi in ti boye ka thu kha thu to pani tin upa hual ro chu a tho dai kam thu rok in vaibel apak tu wala lal in lama a chho zui dai chhoni ero in ngoi rengin muna phiata tlai lama ro chera mel a mu ngot po alung muan pui ani si tuna ero anu le pa te wangin enge anton zel don le khuanu hian in mangai te tan hian hring nun ra bi hi tukrem ram se avadu om em vok chobe la chuanga mui la chuakin lanen a in chhop nok rup mai nakin dewa chuan tleng rel lo in sonin kha inomo chhoni chu voini re mange tin ngur savunga te ho chu an lo lut zui ngal nia ka thiani khan chul fanangai le thutsia ka zui ta lom kha arem lai a khan in mong lo hung te u chhoni chuan a lo ti ve wat khonge kan cham chung toy te a zong chon chim chuan ki te mel moi mu lo zong tin ngur savunga chu chhoni khuap khur chuan han thu a enge mo soi chuan a phun ve sup mai chhoni thinlung ero in kai tren rapri an omem ro chirate ro kai ve takmo ti bak don anei love nakin dewa chuan kai tren lori rakin ama ral to na chuan o a han thian hru ka chhon mel tha keini belwal wal naran tan irun kai are mem keini ang tan vok chofian kianga tal monga hun theyang chumo a han ti a chhoni chuan a lo chang rang kher mai a mui chu han hung remin oi kan khual thang pasal tha te rol ni aka hria chu lo leng lut te un khoilam thli chi in nge lo chem lut chewa an lo ti var lo pen lu pa chuan ral to na bok chuan sak mela puak tima suila thli thabeng lam hi chu kan hre ve lom kha in lo dam tlang mo a han ti zuya ama vek chuan wai kan nei tlang khwal te po chu mel tha in va hre ve ti nui sunin chuata chuan a ngawang tluk ve tuala khoi nge chhoni kianga kan thu te ang ti in ngam pazetin ai mo ya chu a in no ton chhoni chu lo khivarin kha arem lai a khan mong lo hung te u in tuma fu lo ta nge ka lo ti hi ala a han ti a chu min lo ngai tu kan nei ve ani don chu ural ton ram ti na chuan an lo ti ke hui ral to na chu han nui pu tin chhoni hi zongin kan laka kam tha a ui ngai lo atak rama ero alung than kan nienge mo ti in nei tlang khwal te amel rul ro chera le ming thanga ero lo thungoi rengin chhoni chuan ro chera han mel kal ral hian in tan khuanu ven himna kalodi la sin ati zoi sap lalfapa ngur savunga chuan chhoni nai rul pa hian chhoni helai zong do sileng kara leng in nia in pasal tha te theina asan le ralan hnai keini khuwa zong rumzial tenen kar khi kan nei velova kan che vel khuwa te la ni se kan tan thomit chhai vai kian ang lek lo pong tur ik om lovin kan lenga kan pasal tha te la in salu an loi zut nen I lo loi hun chuan nuami ni lengang a han tia
chawni chuan ro chera melh pa in dara han chin ak ringot ming thanga chu alo in sum theilo in pasal tha te zong muang le yamong hung an niang phoyan nuam emai chu ba ka ral hu tong lo ti taka tap mei engkara an rola liane an lo ti sak ral tin aya chuan an lal fa pa lo tong khal vatin ni e ke ni ve te lam hi zong atu lam hoi ma ado la thei kan ni lo a minga pasal tha ming pu ve mai kan ni nang ni engtik lai pu a ral ne na in nereng in ral chem ni se mi lu khai na nen chuan kan in ang lo nang ni zong in thana zawin seifa te lu achina in ming shelo an om lo ve an lo ti thuai an lal fa pa in heng pasal tha te thin khei zonga kam acha ka hlau wanga lo tong khalani an lal fa pa chu han nguk hruin in soi kha adik zetang ma se ka buan chak in buan huna zong chawrau ek in thayang in kal ha ero chuan lam ting turani an lo ti nui sun e kan ha lo ve i buan chak buan mol chu ani kan chak ni ka om lo lain alo vok lal lena eng theina nge anei fia hi ka chak ai moi a chuan alo ti mak chawni chuan a in leng te boruak chu man vatin oi kha in ti tuya talangin vaibela thi hlomani kha mailing kalo chuan ang cheu ti in a han chem wam zuya midang aya te dai chu ro chera vaibela chuan a chuan sak chu raltin aya chuan alo hre thiam em nei tlang lal fa pa chuan oki sang lam hretin nia hei kan lo tlang nelin kan tuang te po kan lo din lutuk anima na nang ni le ke ni hi in mu le ar thei kan ni lo khuanun remati ani ngai chuan fawanga palai mel te po an lo langang in chon chim chuan ki te hi chan nge kan tum tia chhoni melin anui suk e khai kan chuan ki te chuan chu tiang lama hoyem ni kan va ui don vemo lom rual kan kim don lo zunia tin ral to na chuan chhoni a melkal chhoni la sen opina kun sala ro chera po alo dak chuak ngam lo chhoni nu chu khumpui lama tanga lo khu kharin ral ton kha kan chemi ve te lam kha lal fa pa te khan an lo du der ve ni kha an lo ti mak engma soilovin ral ton a po abu ngat mai ro chera ero akun chalthung lal fa pa la chuan ti fu in ti mel zet thian chhoni pon pui ta po hi nga ka tum lo ve an lo ti nui sung an bo ruak chu re dukin soimai tur an cham tlang hle hlom ti te u zolbuk ilo wakai te ang u mutbu bo amut zal te po achak omalom ramtin na chuan a han ti a oi khwal bon kan zom don lo vem ni lal fa pa chuan na lo ti man mo zom te renge a i buan chak chu kan phoi thei ngut na mo kan fiang chu khwal te chu buan ngai alom ramtin na chuan lo ti chang ra tin a tho zui ngal chhoni chuan ka tren thleng alo thla a ro chera beng bula chuan zoi saphian keizong poikati e mai engkim hila urlutuk su o a hanti a ro chera ero in chantina po atin lo aril ru chuan an hniak wachia na seizol amit thla a nu le pa kara leng ni ve se zong tun an ching bik om si lo ai moya ero kalbutlut lutin zan in zong an simrak na turin ka binang a hanti a an ho tu pa ral to na meu po kut elin akal nga ka anaw ro chera tan ti thei nei se awati te reng em zolbuk an thlenga khotual tlangwal te chu an lo kim khat viau khwal wal tlem an lo om ve bok za chema chuan ram tina chu melin zan in zong khwal buan kan zomang chu mo a hanti a zom tuke a ke ni chole rot po ni lo an ngama an chawlom ram tina chuan na lo ti let mak zora chuan an tong mor lam lo hrewe in an simrak na turin lo sop te u an lal fa pa po hi bin ulaka tiania alo ti ve ai mo ya chu lo nui sunin nuam zong an salovang
Utebia ka min khap ma chu ka binang alo ti sam et zolbuk tlangwal te po atuama mutum po an omlo an mutbu bo in vaibel an paktal tal hlom nei tlangwal te ero zandang anglo takin an hoiti sha a an lalfa pale pasal tha te chu lo lang har an vati to em tebia ka chuan ring lo hian zan in chu khual buan kan zo felang kan khual te hian naktip lama min hosan an tum si a hanti a chuti lai chuan bo bel lama thom lo omin khai in tong mor lam kan lo hre mana in pasal tha te kha an zamazal kan hlaunen kan nula rim kam tha po kan ngak lo hei kan in pe ani mai lalfa pa chuan alo ti lunga zolbuk an lo lut zui ngal ral to na mel chu lo tak ngalin chu khual buan chu in va chau te sal vele kan zamazal love atunge lo pen chuak don che u ti in pen chuak mai han tuma ramtin a chuan lo chel vatin khai inaw te kan om lai chuan tuang lo din te su keima nin kan ching felange ti in a pen chuak zui ngal nei tlang lal fa pa chu melin nange lo chuak don ka ma a i buan chak chu khonge zan in chu in sim rok nan in buan te ang a han ti a ngur savunga chu lo nui main lal thi sen kai sai lo ziding hi buan mi kanilove kha katlangwal thiala nen khan in buan ro u chumi nuwa ro lura hi ka lo chuang i tha ero khe khlela a han ti nui sun thiala anti pasal transit le dar in chin hlei hu chu zeilo mel zet thian lo pen chuak chut thiala hi a mel en angani lova ani hian hanchai chaw sela a buan chak chu soptir hre patumani ramtina chuan chiang fe alo enin in lalfa pa ai o ini a dim che katum hau lo ti in akong puan an suya chuan an in mandun chat tebia kan ring zetin khat ni thum khaile ati tuar chuta thiala chukun niam thutin ramtina konga nget zetina kuwa choi zui vo katum ramtina chuan among lo ti pawin a hnung lama akhang mar ot thiala chu hnung lama tanga lo ku letin a phoi vok chuta virpuin chuata bokhup zongina keu dot chon chim tlangwal te thom chu avaring em thiala chu in bengkangin rang zetin alo tho chuaka tong lo ma se a mel a chuan thinrim na a chiar thei chuta nguk hruin ramtina chu aman zui chat na zetina na ka chuan hrom to kin lu le lu in si chuan an in melkal chuta ramtina chuan nor phutin malama apen chuaka thiala ke pha chunga ke artui ngatin a rot saktok thiala chu thoko kin atha hret chu tak churem changa ramtina chuan ala a thiala zak noya alu rol chuakin akonga manin aphoi tawok mai ne zeta virpuin zolbuk chuat puita chik tuar khopin athingbung keuta thiala chu ek thatin avial zui ngal mai